Naupang Bible episode 19-na Bengngawng tawng thei lo Marka bung sarih chang 31 atanga chang 37-na Tin Isua'n chulai ram chu a chhuahsan a, Galili ramah a kal ta a. Khawsawm awmna ram chu a kal tlang a, mi pakhat Bengngawng tawng thei lo a hnenah an rawn hruai a, tidam turin an ngen a. Tin, Isua'n ani chu mipui zing ata a hruai hrang a, a kut zung atangin a bengkua te a khawih a, a chilin a lei a dehsak a, van lam hawiin a rum a, Lo inhawng rawh a ti a. Chawp leh chilin ri a hre thei ta a, a tawng thei ta nghal a. Isua'n mipuite chu tumah hrilh lo turin a ti tlat a. Mahse mi zawng zawng hnenah a sawi ta zawk a. A hria apiangin mak an ti a. Engkim tha takin a ti a. Bengngawng te an beng a tih var sak a. Tawng thei lo te pawh a ti tawng thin an ti a. Rom sipai hotu bawi Luka bung sarih chang khat atanga chang sawm. He thu atang hian Lal Isua'n mi zawng zawng a ngaihsak tih kan hmu leh thei a ni. Isua chu Kapernaum khuaah a kal a, tin sipai za hotu pakhatin bawi duh tak mai a nei a. Ani chu a dam lo va, a thi lek lek a ni. Tichuan Isua chanchin a hriatin a hnenah Juda upa te a tir a. Anni chuan khawngaih takin tanpui rawh. Kan hnam te a hmangaih a, inkhawmna in pawh min sak sak a ni, an ti a. Isua chu an hnenah a kal ta a. In an thlen hmain sipai za hotu chuan a thiante a tir a, Lalpa, lo kal harsa suh, ka inchhung i luhna tlak a ni lo ve. Chuvangin i hnenah midang ka rawn tir a ni. Thu chauh sawi la, ka bawi chu a dam mai ang. Kei pawhin ka chunga thuneitu thu ka awih thin a. Ka hnuaiah sipai te an awm a, mi pakhat hnenah kal rawh ka tih leh a kal thin a. Midang hnenah lo kal rawh ka tih leh a lo kal thin. Ka bawi pawh hei hi ti rawh ka ti a, a ti mai thin a ti a. Isua chuan chu thu chu a hriatin mak a ti hle a, a hawi a. Mipuite hnenah chuan ka hrilh a che u. Kan hnam zingah pawh heti em a, rinna nasa hi ka hmu lo a ti a. A mitirh te chu sipai za hotu inah chuan an haw leh ta a, bawi pawh chu damin an hmu ta a. Hmeithai fapa Luka bung sarih chang 11 atanga chang 17 na. Nikhat chu Isua leh a zirtirte chu Nain khuaah an kal a, mipui tam tak pawh an lo kal ve a. Kulh kawngkhar an thlenin mithi an rawn zawn chhuak a, hmeithai fapa neih chhun a ni a. Lal Isua'n hmeithai chu a hmuhin a khawngaih em em a, Trap suh a ti a, a va kal hnai a, hlang chu a chelh a. Tichuan a zawntute chu an ding ta a. Isua chuan, Ka fapa, tho rawh, a ti a. Mithi chu a thu chhuak a, a rawn tawng a. Isua chuan a nu hnenah a pe a. Mi zawng zawngin mak an ti a, Pathian an fak a. An zingah Pathian mi ropui tak a awm a, Pathian chu a mite tanpui turin a lo kal a ni, an ti a. Tichuan, Isua chanchin chu Chu mi ram leh a kiang vel ram tinah a thang ta a. Tan in atanga thuchah Luka bung sarihna chang 18 atanga chang 23na Johanan huaisen taka Lal Heroda a do dal avangin Johana chu tan inah an khung a. Tan inah chuan Johana chuan Lal Isua chanchin nasa takin a ngaihtuah thin a. Pathianin khawvel chhandam tura a tiam chu Isua hi a nih a beisei tlat a ni. Baptistu Johana zirtirte chuan Isua thil tih zawng zawng chu Johana an va hrilh a. Tichuan zirtirte pahnih chu Isua hnenah a tir a. Pathianin chhandamtu a tiam chu i ni nge? Midang kan la nghak ang, an ti a. Chung lai chuan Isua'n mi tam tak, natna hrang hrang tuarte a ti dam a, ramhuaite a hnawt chhuak a, mitdelte mit a ti var a. Tichuan, Isua'n Johana zirtirte chu a chhang a, Kal ula, Johana chu in thil hmuh leh hriat hi va hrilh rawh u. Mitdelte an mit a var ta a, ke baite ke in an kal a, bengngawng te pawhin an hre thei a. Phar te tihdam an ni a, mithi te kaihthawhin an awm a. Pachhia ten chanchin tha an dawng ta a, Mi ringtu apiang chuan eng a thawl e tiin a ti a. Farisai inah Isua, Luka bung sarih chang 36 na atanga chang 50 na Palestina ramah chuan mikhual lawm dan an nei a, a hmasa berin chhiahhlawhin a ke a silsak a, a thlengtu pain a chalah hriak rimtui a hnawih a, a fawp thin a ni. Chutianga Isua lo lawm tur chuan Simona chu a chapo tlat a. Nikhat chu Farisaite zinga mi pakhat, Simona chuan Lal Isua chaw eiah a sawm a. Chu mikhuaah chuan hmeichhe sual tak pakhat a awm a. Ani chuan Simona inah Isua a awm tih a hriat ve leh Sailung var bawmin hriak rimtui man tam tak a rawn keng a. A hnungah chuan ṭapin a ding a, a mittuiin a ke phah a far huah a, a samin a hruk sak a, hriak rimtuiin a chulh a. Tin, Simona'n chu chu a hmuhin a rilruin, He mi hian engtin nge hmeichhe sual a inkhawih tir chu le? Pathian mi a ni thei lovang, a ti a. Isua hnenah. Simon, i hnenah thusawi tur ka nei, a ti a. Tin ani chuan, Zirtirtu, sawi ta che, a ti a. Isua'n mi pahnihin tangka puktirtu lakah pawisa an ba a. Pakhatin duli zanga a ba a, pakhatin sawmnga. Tin an pahnih tin an pahnihin an rul thei lo ve ve a. Ani chuan a lo ngaidam ve ve a, Chutichuan a tu zawkin nge hmangaih zawk ang? a ti a. Simona chuan, A ba tam zawktu chuan a nih ka ring, a ti a. Isua'n a hnenah, I ti dik e, a ti a. Hmeichhe lam chu a hawi a, Simona hnenah chuan, He hmeichhia hi i hmu em? I inah ka lo kal a, ka ke silna tur tui min pe lo va. Ani erawh chuan a mittuiin ka ke a sil a, a samin a hru a ni. Nang chuan min lawm nan min fawp lo va. Ani erawh hi chuan ka lo kal tirh atangin ka ke phah fawh a bang lo. Nangin ka lu ah hriak mi thih lo. Ani erawh hi chuan ka ke phah hriak rimtuin a chulh a, chuvangin ka hrilh a che. Hmangaihna ropui tak a lantir chuan a sual tam tak ngaihdam a ni tih a entir a ni. Tlemte ngaihdam chuan tlemte chauhin a hmangaih thin, a ti a. Isua'n hmeichhe hnenah chuan, I sualte ka ngaidam e, a ti a. A chawkilpuite chuan, Sualte pawh ngaidam hi tunge maw ni le? an ti a. Isua'n hmeichhe hnenah chuan, Mirin avangin i sualte ngaihdam a ni ta, thlamuang takin kal rawh, a ti a. Isua inneihnaah a kal. Mathaia bung 14 chang sarih atanga chang 11 na. Palestina rama inneihnaah thutna bik a awm ngai lo va. Dan pangaiah chuan mikhual pawimawh te chu mo leh mo neitu kiangah an thu thin a. Mi thenkhat te chu intih pawimawh tumin thutna hmasa berah an thu thin a. Isua inneihnaah a kal a, mi sawmten thut phah tha ber an thlang tih a hmuhin an hnenah, Inneih lawmnaah in kalin thut phah tha berah thu suh ang che. A sawmtu chein i thutna chu i aia pawimawh zawk a kentir ang che a, nang chu zak takin thut phah chhe zawkah i thu mai ang. An sawm hunah che chuan a hnung lamah a thul a, a sawmtu che chuan. A hmaah hian lo thu rawh a ti ang che a. Chutichuan i chawkilpuite mithmuhah chawimawiin i awm ang. Inngaihlu apiang an tlawm ang a, inngaitlawm chu chawimawiin an awm ang, a ti a. Isua leh Zakaia. Luka bung 19 chang khat atanga chang sawm. Juda ten chhiahkhawntute an huatna chhan i hre tawh a. Tunah hian chhiahkhawntu piang thara chanchin kan ngaithla dawn a ni. Isua chuan Jeriko khua a kal tlang dawn a. He khuaah hian mi pakhat a hming Zakaia a awm a. Ani chu chhiahkhawn hotu a ni a, a hausa hle a ni. Isua chu eng ang mi nge a nih tih hmuh a tum a, amah chu a tawi avangin a hmu thei lo va. Tichuan mipui tlan khalhin thingkungah a lo lawn a, chu mi kawngah chuan Isua chu a lo kal dawn si a. Isua'n chu hmun a lo thlen chuan a han dak a, Zakaia thingkung lawn chu a hmu a, a hnenah, Zakai, lo chhuk thuai rawh. Vawiinah i inah ka thleng dawn, a ti a. Zakaia chu rang takin a lo chhuk a, hlim takin Isua chu a inah chuan a hruai ta a. Mipuiin chu chu an hmuhin an phun nawi a. Isua chu misual inah a thlen dawn saw, an ti a. Zakaia chu a ding a, Isua hnenah, Lalpa, ka sum zat ve miretheite hnenah ka pe ang a, ka hliap ruk chak tawh te pawh a let liin ka rul leh ang, a ti a. Isuan a chhang a, Zakai, vawiinah hian nang leh i chhungte chu Pathianin a chhandam ta che u a ni. Nang pawh Abrahama thlah i ni si a. Boralte zawnga chhandam turin mihring fapa hi a lo kal reng a ni, a ti a. Piantir ata mitdel Johana bungkuahna chang khat atanga chang 11 na vawiin thlengin mi tam takin mitdelna leh natna hrang hrang hi an sual vanga hremna hremna ah an ngai a ni. Isua leh a zirtirte chuan kawng sira mitdel kut tawh an hmu a, a piantir ata mitdel a ni a. Zirtirten a hnenah, Lalpa, mitdel sa apiang hi tu in nge thil tisual? Amah hian nge a nu leh pa in an ti a? Isua'n a chhang a, He mi hian a tihsual vang a ni lo va, a nu leh a pa tihsual vang pawh a ni lo. Pathian thil tih theihna amaha a lanna tur a ni zawk e. Hun kan neih lai hian Min tirtu Pathian hna kan thawk tur a ni. Khawvela kan la awm chhungin khawvel ti engtu kan ni, a ti a. Tin, Isua'n leiah chil a chhak a, hlum a siam a. Hlum chu a mitah a hnawih a. Tin, a hnenah, Silawm dilah va sil rawh, a ti a. Ani chu a va kal a, a sil a, a lo hmu thei ta a. Tichuan a thenawmte leh hmana a kut dawh lai hmu thin ten, He mi hi helaia thu a kut dawh thin kha a ni lawm ni? an ti a. Mi thenkhat chuan amah ngei kha a ni an ti a. Tichuan ani chuan, Kha mi kha ka ni e a ti a. Anni chuan a hnenah, I mit engtin nge a lo var tak? an ti a. Ani chuan, Isua an tih khan hlum a siam a, ka mitah a hnawih a, Silawm dil a kal a, sil turin min ti a. Ka kal a, ka va sil a, ka hmu thei ta nghal a ni, a ti a. Beram bo, Luka bung 15 na chang khat atanga chang sarihna. Palestina tlang ram lungkhawk rawk hmunah te chuan Beram an bo awl em em a. Beram puten an Beram ngun takin an veng thin a. An bo pawhin an zawng hmu thuai thin a. Beram neitute chu thingtlang mite an ni deuh ber a. Beram puten Beram bo an rawn hruai haw chuan mi zawng zawng an lawm em em thin a ni. Ni khat chu Isua'n mipui tam tak a zirtir a. An zingah chuan chhiahkhawntute leh sakhaw ngaihsak lo misual tam takte an awm ve a. Farisai leh lehkha ziaktute chuan, He mi hian misualte a kawm a, An hnenah chaw te a ei thin tiin an sawi chhia a. Tichuan Isua'n an hnenah he tehkhin thu hi a sawi a, Mi tuin emaw beram za nei sela, an zingah pakhat ti bo se, engtin nge a ti ang? A dang 90 pakua chu kalsanin a bo chu a zawng thin. A hmuh leh chuan a lawm em em a, a kokiah a pu haw a. A thenawm te a ko khawm a, an hnenah ka beram bo kha ka hmu leh ta e, lo kal ula i lawm ang u a ti thin. Chutiang bawkin mi pakhat a thil tih sual te sim a, Pathian lam hawi chungah Pathian a lawm em em a ni. Tha inti a, a lam hawi duh lo chungah chuan Pathian a lawm lo a ni. Awle, khati zawng kha naupang Bible episode 19 a kan ngaihthlak theih te chu a ni e. Inzavain hun hman nuam vek ule.